hiya anu pui galrin sani ne hian sang ni somle pakwa kana ni neya tun hi umma ani ne vela tur ani toa an no te ber hi an fa hi li le chan ve sang ni som ni umma khan lo pianga min sia ta min tam tak chuan so na min pe thina voin dia ko inom na a hlom via mi eng ti siang e warning a pelo vem ni in tlan chiat lo ti te in khelo lo vem ni ti te min zo thina cham rem du hle ani voin dia min pa ngai tu tam ta hen lo kala helaya ai in le lo kan nei tak lo wa min bia kian pan angaya ko khang roi tu te kan rong bor pui ten fel em maya laya rem cham tak mai men ro sakhi kan long ema chu mai ni lovin ona ne hei kat khat nak maya kho har ina lem khon tum bel re kan pulo maya nu la le kan wal mai ba ka nu le pa thleng mai ni het zat mai lo pung kho ma min mangai na lo lam hi kan lo ema voin dia hian in thlung tak chungin ding lo theinin kan in thlova chu mangin karon ding ani hei chiat na chung chama han lu tai la tu laya wa sura wa chedu em maya amai ro chu kan om na pu kham dio ke ti lo chuan kan riat sina leimin le han rau mong hi voi khat ba kan la tong lem lo wa in kan han sak po in fit ni ba ke chu thir tiam hian a lei thei lo wa je khamar kan ti khola no nai chi ania in alumong da na hi se ma bo chu kan rianga chu lampang hi pial tle pania la lampang hi chu ai phun lu zo ania chu tiam a chu kan ram dan hi ania kham long te wa kum ma ila kan tha hi alo mo ve em maya eng ma khatia ma lung tla haw te kan to nai lo wangin chon ke ni po in kan ne to in kan han sa ve ania amai ro chu bang tak mai ni sana khan kidaya kan mua zanda so ve kan mua karil huwa nuam ti lo na hi alo kala kan nu te mu to wa chuan kuma kan mu kha chulam hian hiat tir na ding hi anei nge ni ka helo wa mi ringa hian engemo mi man te hi alo thi hi alo ni nge ya in chuma tang hian tui far fu pa mai hi kalu chu zo na hian ari thi ama kati he maya in ti siang e mani kan in afar ngai si lo ba zanin chu afar fu mai le katia kam na tang chon ka tho ta chuan kan rum zong sama afar na bom ka zong ani pakhat ma ka lo siling chu mani nga katia in chu lama ka chowa kan fa te an muwa kan fa mu isakanau chi hi murang lama pa te evangelism ni ba men so ta bial o ki man ma an ni hi ni min bi lok mai khan dam lo na ba men an ro pheya chu in chu ma an riam le ko ba fa do te ne chuan kan fa do te ber ong ko ma chuan kan tu ong ko ma chuan in chu ma chuan palian ong mani chu ka han chho ta a faro mem rio mem katia ka han em wala ulu tak mai ma se pakhat ma far a ulu ani chu ti ani bang chon ma katia em maya ek ti sia nge ne ti ona ka chu ta chuan tu na in tu la ma te lo em ka ringa e ram tu na ka nong na chak lo ka taga ro ni tha hi ania chu mi lam en chuan light ne ka han e na han kal wala pakhat ma lung tla le thil hlau ang hi alo lo ba chu ti ani wang chuan ka lu le ta chuan light te ka ofa ka
fly chuan kan fa pa pa ber tu na kan su ta isaka hi alamu hi le wa mu lawa sitting room ma oma phone a khoya anu puite ro chu pongka bul che mai kan hu ma ya chu ta chuan a fa ni le mu tua chuan light te kan off saka ani po khamu ve mai tu ra ka ngai wang khan mu ve va ro ka tia ole tia chuan light te chu kan off saka mong dang dang mi ho kha chuan room ka lu ta chu kan in to chu alo ni ta reng maya zinga darma le chan ve vel ania kan pui a thowa zum zumin as thowa a thok nuwa chuan tuilung te khan ina tuma ama se alama te e mai ti khan khumar mu le ta amu ta tana rei po anilawa khan ari ta thui maya ari thuya rizom le pom chu lo ri thui maya chuan ke chu ka awu tua ra kan fa te ho ka wa enge ni ka tia awa chuan ani ko lo tho ve ha la kan room pongka lam kan an em chuan kan pongka nuai tang hian kan ceiling them kha aron lu ta ni pongka hon kan nam tuma hon ngai na re reng lo hom lo mai alo in chep to mai tha to pa kan han to to chuan kan pot khom zo talwa chuan ring takin kan aw kan fa te kha limron hon ko u hei ai no ta nia kan hom thei lo kan tia in chuan kan fa te ria no sen pomin judi te no sen ne anon tlan tha chuan kan rum kongka hom tu chuan thei to in anon ti ve an thei to mai anon chuma an pe poka chuan ke nin na chunga tang kan lo pota kan hom thei ta rama chu ta kan han chuwa sia a kan hu ero chu a be don thak ta le mai kan fa te ma za sia lai ka om na lấy tổ chuan alo chil pui fe to maya en ma be se tu alo om to kan han awa chang tu om si lo ke ni kan ma ema kan chu kan tu ma thang lama kan han plana al kha alo sang bok sia chong ni chong thum lai mai ani varan ta thang lam chu lo sang ema zuan chong am chi ani lo wa bong ka pui lama ni se an no fe to mai sia kan hel ru ma em bayam kan ngai na kan helo ba kom char lama kan tlan phei le a kor alo ni a chuan na tur lo ma se chang pui tu chen ko veng lo tlan chu ka genon roi puya ro pui kan ti em mai kan ma kan la ya min tron pui tu mel van tir ko mel kan ka ro pui kan ti ni chu wangin vo India hian helai lo kal khom mai tu te mel kan hian ro pui kan ti a amai ro chu kan chung tua hian hem ang a hualin pathum kan chan ti kan fa te kan chan ti kan ngai tu ngai lo ni sana kan mun to na po hian zanin chu ruwa van sun sa e chiat na thenge nge ya wa tu te na mo chuan tur le ma kan ti a ni to turin ke ma ni akan lo in ta lo ma mi dam te tur pura enge mo ta ber chuan chiat na to kan a ti kan soi ni ma se zin ko lo vara kan chu ha lo khen ta jing dar ma le ni som live ani chu ti na chu man tha ko maya chu ti lai chen ko ver zo te non plan ko ka ro pu kan ke pathian ma ngai na lo la ma kan soi tu chu leiron to hi anasa em maya ni nam pun kalau entry na to tu rome ko ka ti china kan ram chen te kan nam wat fa ya to tu ro kan hole ba ma se kan ram chin ba chak lam sia kan hu kha wa kian thim tu luam lian ze mai tu na viet in pan tiet ki zet mai ai lian hian ya tiam vel hin mai thei ka hu chiang la ba chung vel chung fit so pa zet mai hi at lu mai chu ta chon li noi ma a mi to alo in ho ma
chuan ru alo sur lo in no zel ni ka ni chu mi chuan tol talwin tuna ruan sa ka thim tu luang ne aron tol thata amai ro chu kanom na kom thang an ye wangin ni lo ke thiam la lu te win kha min so na tama wangin kan soi wan lung thei te ye wangin sa ki pur ve em maya kiu bit lung te ro lung pal the ya chak la ma te ma lung te sak thina wangin a ven na ta na god pu fuer kan ti hemi kel pal kan ti mai thir le put tu tiet le ngam chi kham thir le ni ka sam phe ni chu thing lian ve tak mai mal ni ai lian tu thing tum pa mai hian pan phun pa mai ni lo a thing trâu pa mai hian ka sam phe ani chu chuan lung alo tol ngai lo kan ti po chuan alo dam thrin ani nge chuan mai ro chu khat yang ang na salu tu mai kha chu alo dam zo re lo maya chuan a thir chok ni lovin a thing pum chok in a ron nol thata a thang lo fa hian om ti ton mai ki thin a din boka chung te po chu ka suwa kan nu hian kit ro ti thin ma se kit ka phal mai lo a chang chu enge mo pala in ven na ka ti ma se chu po chu a thu mai dia sung chok in a ron kho chung ta kiak ta chu tiam rit lu tu mai chuan kan kota chuan aron ho thata lu maya chumi asir enge moza chuan kan fate room zone sia mai chu aron chita kan man chua ka tram pui kan tu mai fate ma se kan awa tram pui me nam to relo mam le ani lai chu thim ho mai voi ni a hian soi tu kan nei chu khotla ma nu le pa lo van ta pe pathian mo na hi alo van ro pi e sarkar la ma ni se tran pui tu lo ta chu ka kan mo an hawin min tran pui tu khoi lo ma tran ge lo ka lam ti song ka lo chen zo ta kamang am lo tu khian khang lo chen khan phone ka la min tran pui tu tur phone ka tu ma phone ma sak tu re tu ma ka hello ka phone kon tak a hian mi sam mi chuang an ko sam thum dot mai ka phone kon tak a hian kon tak number ka nei ai tar tu la ma se tu ngai ka phone ti re ni ka he thei ma se pathian thil ti mak chu ka phone alo ngai re lo mai minute re lo te chung khan zoram khove la hian min lo pre chu fet mai ni mun tram chang min lo phone kan mong an hlavin kan lo chung trai pui cheu ni o kan lo chung trai pui cheu ni o an tia chuan a then te chuan khoi tang nge riat ka tia USA lo ma tang ten hei an tia USA lo ma tang ten chuan foreign mun ta tang ten min ron phone na chu kiam anga kan chang chin ka phone ngai lo mai a lo tar ta mai te ma ka ti em mai ro pui ka tia ni voi ni a hiam voi me thalai nu le pa la tang va lo ka khong te kan chuai chat na te in mi ma ai na te kan lo em maya e kan fa te kho har in kal ti no an yen nu pa ya kal china an hi em china an fa ro pong te in ngai em maya zinga an ti chin chu zing da ru a hian an thau china dar le chan ve ve la chuan kan ruma an ron lu ta chuan kan bula an ron mu le thina kan lo la tho lo hi chuan min kai tho tu he chiat na hian thei ni se dar ka chan ve min lo la ngak se chu an thi ka ma se kan thu si zing tin an ti chen chu dar an thu chi ma se dar ka le min so lia kha che an kan thu si kan van thu lo le voi ni a hi ma ko mai em chu chang se mai ta hi he chet na zo song ma hi ni mo na lo la na ro pi ka ti em mai a voi ni a soi thiam lo tak chu min chang chin in zo tu an tam sia kan chang se bok si lo wa chu wang chuan he
lại một bên trang lại in thiên lâu tắc chung in cần sợi là nhẹ cần sợi phiền lâu tệ đi quay cần lâu sợi tala đi xuống đi này tầm nào